thlirtu zawng zawng te in zavaiin chi bei vek ule keini Aizawl Bethel Court te chuanin nimin lamah kum thar hlim awm tak leh hlawk thlak takin kan lo hmang tawh a vawiin ni hnih thla khat sang ni 26 hianin hei variety programme te nen ruai kil ho na hun kan lo nei dawn a ni a kan fatu te an inbuatsaihna tawi te kawmna hun kan lo nei dawn a ni a a tawp thleng a min lo thlir sak turin kan sawm vek a che u. Hei kan fatu na hmun kan thleng a hei aw hei numa eni kan ka bulah awm a ni a zawhna tlem kan han zawt anga buai viau nain ih fatu na hmun hi biakin hi dar zat ah ngei thlen. Dar sarih leh a chan ve. Tunah hian eng nge a siam dawn mek kan lo zawt ang. Aw hei vaipaden ka siam dawn a maw tui ka lei dawn a nih hi. Vaipaden siam tin lo en dawn a. A vaipaden siam kan lo en dawn a ni. Vaipaden ngei hi a pawimawh a ni hrim. Tui hmel khawp mai. Hei heti lamah hian nu ho kan home league ho an awm a zawhna tlem kan han zawt ang a ah vawiinah hian biakin hi dar engzat ah nge in thlen ang? Dar sarih. Ah tunah hianin eng nge an siam mek hi an lei ila khawngaihin min lo focus sak. A hahthlak em? Hahthlak lo e. Tu ah fatu leader kan awm em maw helai hmunah hian? Hei ka bulah hianin kan colour sergeant a awm a Pu Vulmawia zawhna tlem kan han zawt ang a ah vawiinah hianin buh buhfai hi no engzat vel nge inchhum ang? Tuna kan chhum hi no sawmli a nia khu khu no sawmnga. Ih kan chhum tawh e tuna kan chhum mek hi no sawmli kan chhum a chuan no sawmkua panga ang vel a niang a hma tu zing ami kan chhum belh te nen maw. A nih chuanin vawiin hianin ruai hi mi engzat ei vel tur nge in siam ang in buatsaih ang? Christmas khan mi zahnih leh tlem aw mi zahnih panga ang velah hisap ta ila. Kumin hei Christmas 2026 kum tharah hi chuan mi 80 90 bawr vel hi kan ring deuh e a. Kan lawm e. Hei tunah hianin ka bulah hianin kan course secretary Pu Ronald Lalrintluanga a awm a, zawhna tlem kan han zawt ang a. Vawiinah hianin ih fatuna hmun biakin hi dar engzatah nge in thlen a, chuan mi engzat nge fatu thei che u? Tukin zingah mi kan fatu hi kan vai mi 14 kan ding ka hria Pu Hruaia tih loh chu dar ruk leh chanve ah kan thleng vek e. A nih chuan in inbuatsaih dan kum tir atangin in inbuatsaih em nge tun hnai vaiah tih thleng khan min lo hrilh. Aw thawhlawm hi atangin kan sawi ange chhungtin hian kan theih ang tawk tawkin kum tir atangin ip kan siam atangin thawhlawm hi an thawh a thlatin tichuan Thawh lem lo te pawh an awm tho a, kum tawpah hlawmin a lo thawh advance awm te pawh khanin an thawh belh leh a, tikhan nikum lama kan thawh ang zat aia tam theuh thawh kan tum a, chu chu kan tih dan tlangpui kalphuk deuh a ni e. Zawhna te min chhansak avangin kan lawm e. Pawh ka lawm e. Hei hei tunah hianin kan CEO kan bulah a awm a ah zawhna tlem khan a zawt ang a Christmas te hmang nuam em? Aw Pathian zarah kan hmang nuam khawp mai hei kan hlim kan lawm khawp mai. Lawmawm khawp mai tichuanin ih sipei tan kan course sipei tan kum thar thuchah tawih te min han neih sak thei ang em? Aw kumin hi hei kan hriat angin 2026 thupui hi Chanchin tha luka ziak saw bung 14 chang 22 ah sawn hmun a la awm tih a ni a, kan biakina thutna ruak thin te hi pawn lama mi ten an rawn hlawh khah theihna turin tan la thar ila, tin thlarau thianghlim kaihhruaina nun neih nawmzia mi ten an lo hriat theih nan anmahni ah. Enge ni message kan theih ang tawkin puang chhuak ila tih hi he kum thar atana keimah pawina ka resolution chu a ni a, hlim leh lawm taka hmang turin Kawl mipui zawng zawng te duhsakna kan hlan a ni e. Kan lawm e. kha eng nge in siam a? Alu fan fry kan siam a nih hi. Hei tunah hian ka bulah hian kan LOM treasurer a awm a, tiraw a dik em? Umm dik e. Alu hi kg engzat vel nge in siam ang? Kg nga. Mi engzat ei tur vel nge niang? Mi zathum vel ei tur kan siam. Awle, tichuan hei hetah hianin ah tunah hianin kan home league treasurer a awm a, ka bulah hianin nula te i zawhna tlem kan han zawt ang a, eng nge tuna in thil siam lai mek hi? Egg curry, paneer chi hrang hrang chawhpawlh a nih hi. Tunah hian hei ih home league a ah nuva lai hmeltha tak tak te hi helai ah hianin in fatu ni a, ah fatu tur hi inthlang chhuak nge ni a ih an rawn tlawm ngai a an rawn anmahni an rawn inpe nge? Ai ih core council in a ruat te kan ni. Awle kan lawm e. Vawiinah hian eng chawhmeh nge min hmeh pui ang? Vawksa te, bawngsa te, vaipaden, salad, arsa chuan artui curry tiraw chuan hmarchapui bawl te zawngṭah te. Tui dawn khawp mai. Zawngṭah hi a hetah inziat mai tihna a mi? Aw hetah kan ziat. Ka lo ti buai lawk dawn che u. Hetah hian kan ding ange. Vawiinah khanin ah hei kan court secretary hianin daruk leh chanve ah mi zawng zawng kan thleng vek a. Pu Hruaia chiah a thleng lo a ti a, a dik reng em? E, an tan lai khan eng emaw hetah an mamawh tur lamin ka lo buai a, chuvang chuan ka tiang khan A then a buai heti lai buai tawk an awm a, a then pawn lama chak lo lam tawk kha an awm ve a ni. Chutiangah chuan kan tang ta a, chuvah chuan kan thleng har ta deuh tih kha khan sawi ve a nih chu. A lo kal thlen ve loh chan chu a kal tawh te tan khumah lo tawngtai. A ni ve tho mai chu pawh chu. A mawi zawn kan sawi nih kha. Chuanin i chau tawh em pah a mawi a? Chau lo e, hei Pu Ronald te zarah kan chau lo e. Hei kan band master a ni a, tichuanin a vawiinah hian eng chawhmeh te nge min ah min hlui thei ang? A misa bai a nia, vawksa chhum, sawhchiar, arsakan leh vawksa bai vawksa vaipaden chuan bawngsa bai paneer kan aw. Hei kan sawi lawk ang a, hei kan bel hi kan hung ve zel duh la, hetiang kan chawhmeh menu pawh a variety khawp a, tun tum pawh hei member te pawn puar taka an ei kha kan duh a, hei kan chawhmeh ho ah hian hei heti laiin bawngsa a awm a, arsa a awm a, heti laiin vawksa a misa bai a awm a. Hetah beram sa awm a kha eng zawng zawng aia heti laia laia kel sa hi min ti ei chak. Chu chu kan sawi mai mai nih chu aw. Dar inzat velah nge ruai hi kan chhet thei ang? Eh hei dar thum chu kan ruahman dan a ni a, dar thumah chuan kan peih vek ang hei fatu te kan tang bawk a, tin member te pawh an rawn kal an punctual bawk a. Tian a hun takah kan ṭheh thei ang dar thumah chuan. Kan lawm e. Hei kan CEO pa hi zawhna kan han zawt leh ang a, ruai hi min kilpui ve ang em? Nia, inkil, kan inkilpui ve ang chu. Inchung lamah hun min hmanpui ang tiraw? Nia, hmanpui tum ang aw. Kan lawm e. Enge Christmas ka Christmas fatu nge hau tak anga tun kum thar fatu hi? A Christmas kha a hau tak hretna chu vawk talh te a ni a, a thil chi hrang hrang kha a bul tan vek thar vek a ngai vangin ih a hau tak deuh hret Christmas zawk kha chu. He fatu hi in ha em em tih kan hria a, tihian kan dar inzah velah nge thleng sil tih te khatia inseng fel hi inseng hawina hun hi kan peih fel thei ang tih kha Kan hre leh duh a, dar inzah vel thleng nge ruai hi ah theh hi an awm ruai theh hi an awm ang tih hi an awm ang tih hi kan zawt leh lawk teng che. Umm nia ruai theh hi dar thum kha ih dar thum atangin ruai theh tan tih kha a ni a, amaherawh chu mi hi kan hman kim vek thei bik lo a, ih khawi khawi atanga lo kal te pawh kha a dar nga bawr vel thleng hi chu kan thleh Ṭheh tlangpui ni e. Thil pawimawh tak mai hei damlo te an awm ve thin a, damlo hi an rawn ṭheh theih si loh chuan engtin nge hma in lak? Damlo hi tihianin an rawn in report a, chaw hi chu kan pe lo a, chawhmeh hi a awm ang ang hi kan suah thin, kan pe ve thin. A lawmawm hle mai, damlo ngaihsakna chang fatu leader kan han nei te hi a lawmawm hle mai tih kha kan sawi duh a, chuan nangmah hrim hrim i chau em? A chau lo ve. Chau lo maw? Nia, i hmel en hian i fit zek zawk tih kan hria a, aw fit khawp mai, fit for. Chuanin a nih leh zanah i khawm leh nghal thei nge? E, zanin hi a tawp zan han ti la hei kum thar i ruai theh zan te nia kan hman kher ang emaw hman chuanin kan tum hram ang chu. A nih tak chu a lawmawm hle mai kum thar na kum dam te kan thlen leh chuan fatu leader te pawh i nih leh ngei te pawh han duhsak han induhsak ta ila i tel lo chuan hei rawng hi kan bawl tui theih lawng tih hi hlawm em em a chuvang chuan han Pathian zarah dam leh hrisel han hauh la. Chuanin nakum kum 20 27 te pawh ruai te kan la ṭheh tlang zel ang chu tiraw? Ni e. Umm. Tunah hian ni leh Kawrah hian fatu leader kan ti ngawt che a, eng ang chanvo te ngei chelh reng reng tin Christmas ah te hian i zaithiam an tia i solo em tih te kha ka han hre duh a. A solo em em hi chu ka nei bik lo na mahse han kal hma hi chuanin ih khuang han vuak hi chuanin kan solo hi chu ni deuh ber zel e. Hei hi kan kawra paen tawn tlak tak mai a ni a, tunah hian mf leader te rawi nih kha. Aw ni e. E mf tan pawha a hnung kan zui zawh loh thin a ni a. Ani hi mi tha tak mai kan entawn em em a ni. Theih phei chu ni se chuan international level thlenga kan general atan hian kan awt khawp a kei hian. Chuvang chuan ani hi awm lo se chuan Aizawl Bethel Corps hi chu chuti hlauh chu kan ni ang tih te pawh hi ka sawi ngam sak a ni. Pua maw hi a lam reng mai a ni hi a lam a lam mai a ani hi enge tuna i siam dawn le? Lo limbu limbu tui. Limbu tui maw? Engtin nge i i enge i pawlh tur te kha min hrilh la, i pawlh tur te hi enge hei a hring hnuang mai a eng lampang nge? Sangam dip leh hasmula chi chini. Aw chutah chuan heng zawng zawng hi limbu tui liter eng zah nge ah nge i pawlh dawn tih te kha. Liter khat le chhan ve. An ei inhral duh deuhin an rawn keng teuh a mahse ka pawlh vek dawn lo an hawn let leh ang. Inhral duh deuh i tih chu tute nge zuar? Hei kan colour sergeant te an hian an zuar a, a rawn keng tha teuh mahse ka hawn let tir leh dawn. Na ti nge? A tam lutuk. A tam a? A hma khan Christmas khan kan kham lo an ti viau sia na ti nge tunah hian? Ai a hmasa khanin ka hre lo an ken zak an ken zah leh ka hriat zah kha a inang lo a buaithlak khawp mai. Aw hei biakin pui lamah hian variety program an lo chan mek a ni a pawn lamah hian hei variety program a awm lovin lo thu fal bik an awm a hmasa berin Gideon-a zawhna ka han zawt ang a Gideon hmang nuam em? Aw hmang nuam chu ni mai. Tunge hmahni a i phur kha? Eh nangmah lo chu phur dang vak ka nei ka va hre lo ve aw. I zai dawn an tia tak tak a mi? Aw zai dawn e hei hun serh zawhah hian hruaitute duhsakna changin hmasa berah ka zai dawn. I hla ngei sak ang. Min hruaina ah chuan ka kal ang tih kha ka testimony hla ania kan sang e. An lawm e. Awle. Chuan hei ka bulah hianin kan Aizawl Bethel Corps SAY a zai thiam mipa kan neih a hming pum pawh kan koh phal loh ta tua tia kan koh thin a ni a. Ahh vawiin hianin i zai dawn em? Aw zai leh dawn vawikhat chu. I hla ngei sak ang. Nimina ka sak tho Pathian i ni si Isaac Hnamte sak kha sa leh ang. Awle. Aw hei tunah hian ka bulah hian kan course secretary retired ah chiah mai kan course chuanin kan tana lunghlu kan tih Pula Sanglura L Sanglur Sailo ka bulah hian a awm a ni a hei vawiin ang hunah te an awmna khi a hla em em mai a veng chungah daih a nih veng chhakah daih a ni a hemi chung pawh hian a rawn la kal hram hram thin a kan lawm em em a ni a ah pu ih christmas te i hmang nuam em? Aw sawi tur tam tak a bang a vawiinah hian engzir nge na kan sawi ang ka hre lo a tunah hian hei kum thar kan hmang mek a sanghnih 26 kan chuang kai ta a eh kum kal tawh kha chu kum kal tawh ni sela vawiinah hetia hu tawi te interview anga kan neih takah chuan sawi duh ka neih chu Aizawl Bethel Corps a sipai zawng zawng te. Te ber atang lian ber thlengin niminah khan an rawngbawltu tur te senior corps te SAY home league a zawng zawng puanna leh Pathian hian hlanna kan siam in an nei a khang kha khang zingah khan kan lo tel lo a nih pawhin a tel kan nih pawhin Pathian rinchhanah a tua te mai pawh kan tawi awm a eh an chak lohna lai te harsatna lai te eh hnung lamah insawi chhial a inrel mai lova hmaichhanah chutia tih zawk chu chhang a ti a. Mi zawng zawng ka in back up a ngai a, chumi ni lo chuan kan car hi eh a chak thei ngai dawn lo va, kan kal dan hmasa kum sawmthum hei kan kal a ni tawh a, chumi chhung chuan eh kan in rel ngai lo tumah khang kha tunah pawh hian chhawm nung reng ila ih Pathian rawng bawl ni pahin eh kohhran rawng pawh kan bawl tel a ngai a, kan chhungkua zawng zawng hi helaia Aizawl Bethel kawr lawi. A te ber atanga lian ber thleng hianin chhungkaw pakhat kan nihna hi hre tlang ila chu chuanin kan rawngbawlna kawng engkimah hmasawnna min pe dawn a ni tih hi ih chiang takin ka hria ka hmu tlang a vawiinah hian hetia thalai ten a interview min rawn neih sak min rawn neihpui takah chuanin chu chu ka sawi duh pawimawh tak a ni a a bul kan tan dawn a a bul tan that hi ih a chanve zo ang kan ni e. Tia sap thufin a sawi ang hian vawiin a bul kan tanna ah hian theihtawp chhuah Pathian rinchhana eh kan zawaia eh kal tlang turin ka in ngen ka insawm a ni e. Kan lawm khawp mai. Chuan zawhna pakhat leh chiah course secretary hi kum engzat chhung nge i lo chelh? Aizawl Bethel karah hian course secretary angin kum sawmhnih leh pakua ning ka hria ka awm a ramhmun sap kawrah khan kum li kum thum ka ni hman bawk a a secretary ang ngawr ngawr chuan mahse court secretary leh ramhmun south ah khanin court guardian ka ni kawp a chu chu a secretary bik chauh khan sawi ta ila sangha chu kaw sawmkua leh pahnih february ni 18 nge ni 10 a chiang chiah ta lova atanga may thla thleng sangkhat chu kaw 94 thleng khan secretary bik chu eh ka thawk chuan a bak kha chu court credit guardian angin helai a kan indan thleng khan. Ka thawk leh a, he secretary bik kha chu a ka tlin lovin ka hria, ka chawlh a san a. Chuan heta kan luh thlak khan Sangha Zakua 16 February ni 10 ni khan ka hria a, khami atang khan court secretary chu ka ni leh a, chuan tun ni 28 khan ka hun chu tawp ta, Pathian khawngaihna azarah retire na hun kha. Ka hmang ta a ni. Khan ka chhang kim em? Chhang kim e, pangaihsan awm tak mai a ni a, a kum te pawh kha a ni kum te kha a la hre chat chat a ni, kan ngaisang hle a ni, chibei ang kum thar chibei. Zawhna tlem ka rawn zawt dawn chiah hei. Christmas te kum thar te i hmang nuam em? Pathian khawngaihna a zara ka hmang nuam khawp mai a, ruai te pawh kan ṭhia kan ruai sa te pawh. Fatu ho in an siam tui ka ti khawp mai. Hniang hnar takin kan ei e, kan lawm lutuk, kan chhungkua pawh kan lawm. Lawm e. Hei ka bulah hianin kan core tana mi tangkai em em mai territorial lampang pawh a atanga kan TSAY kan assistant leader Pu Larinliana Sailo ka bulah hian a awm mek a ni a. Zawhna tlem kan han zawt anga Christmas leh kum thar te i hmang nuam em? Aw hmang nuam khawp mai i Pathian zarah dam chuan kan hmang nuam ni mai e. Eh kum thar hei kum thar a lo ni tawh ta i keimahni SAY tana thu chah hei i rilru a awm eng emaw ni min han sawi sak thei ngem? Aw a lawmawm hle mai hei kum 2026 Pathianin min hruai thleng a hei kumin kan thupui hmun a la awm tih hi ka rilru a lang lian khawp mai a. I kawrah te i kan theih ang tawk tawkin keinin thalai ten a bikin i a hruaitu te pawh niang chu i active member ten hmun kan lo buatsaih ang a i theih tawpin tichuan chulai hmuna lo kal tur chuan kan member kan kan thalai pui te I kan core member te ngei pawh aniang helai Pathian biak buk rawn thleng ve thei lo te pawh an tan hun theih tawpin kan lo buatsaih ang a, a hruai luh hna a ring dem in a kha i kan thawk pah bawk dawn a ni hmun buatsaihin a awm ang a, kumin kan thupui hi a tha ka ti hle mai a, chuvang chuan i midang Pathian hnen la thleng pha ve lo te i hruai thleng thei turin keini hian theih tawpin Tan kan lang a, ke kan pen dawn a ni tih kha ka rilru awm a, chu chu tha lai ten chumi rilru chu pu thei vek ila tha hlein ka hria a, chu chu ka inchah duh chu ni deuh mai e. Thalai te tana thuchah ropui tak min neihsak avangin kan lawm a, tichuanin thil dang daih i sa hming hi nge le? Aw, ka official name hi Joseph Lalrinlian a sai lo a nia, ka document engkim ah ka official name a ni. Amaherawhchu mi tam zawkin a min hriat dan hi Lalrinlian a sai lo tih tawp a nih vang hianin hei hi public ah chuanin ka hman tlangpui nia. Amaherawh chu ka official name ah chuan Joseph Lalrinlian a sai lo tih a ni. Eng ber hi nge ni Pathian zarah kan dam zel a, engtik ni emaw fam te kan lo la lawi ve nih chuan a khawi zawk nge zia tur hi a buaithlak khawp mai tam zawkin a min hriat dan a hi aw. Pu Joseph a kan lawm hle mai. Ruaite kan chheh dawn a ni a, ei teuh i tum em? Umm ka phur khawp mai a kumin hi kumin tih la aw Christmas leh kum thar hi Christmas ah pawh ka phur tawh khawp mai a. A chhan chu i vawksa ei duh tawk a ei tur awm lai tak kha kei chu lawmawm ka ti a nuam ka ti a, hei inah kan ei tha ngam chiah lo a duangin chhungte hmu vak lo a, i chawkar a han phum ruk deuh hlek tur kha a thahnem deuh hlek a, chuvang chuan ka phur khawp mai ei teuh ka tum vawiinah pawh hian marawh chu kan taksa in a huat chin em em chu kan ei bik lo tur a ngai ta ila a tha nge tui deuh a ei ka tum ka phur khawp mai aw. Hei ka bulah hi Maureen-i a awm a, kan core ah chuanin kan core S A Y hmeichhia ah chuan kan chhuan vawr a ni a, a hmeltha em em mai a, chuanin vawiin hianin dawh nawn i tum em? Tum e, vawi thum ka dawh dawn. Engsa nge i hmeh ber ang? Bawngsa, vawksa ka hmeh vek dawn. A vaiin maw? Ruai in chhe dawn em? Aw. Aw. Dawh nawn in tum em? Ai tum lo. Hei tum lo a, hei ai tum maw? Heta mi hian ruai hi dawh nawn a tum a, hei tum lo a ni. Hei tunah hianin biakin lamah hian variety program hun an hmang mek a ni a, inchung lam atang hian thirna hun kan lo nei ang a. Kan kawrah hian zai thiam tak tak kan nei a gallery atang kan thlir dawn a ni. Aw hei tunah hian ka bulah hian kan core S_A_Y tana hlu em em mai pathum hmeltha tak tak mai an awm a tunah hian zawhna tlem kan han zawt ang a vawiinah hianin tunah hian ruai chhe turin em ni in rawn kal? Aw ni deuh mai. Umm ni e. Aw ni deuh mai ruai chhe turin. In dawh nawn ang em? Dawh nawn dawn e vawi hnih vawi thum. Tun bak ruai chhe pawh dawn sa ka dawh nawn teuh dawn. Engmaw? I dawh nawn ang em? Dawh nawn lo mai thei ka hre lo ka sawi thei lo kha chu. Kum in Christmas leh kum thar te ah nangmah in ami i hman engtin nge i hman? Ah chhungkaw in kan hmang a a nuam khawp mai. Nangni tun nen nge in hman kha? Aw biak i dah. Dawt sawi phal lo Pathianin. Aw chhungkua in kan hmang. Hei nangmahni te nen te hei a chhani te nen. Hei a chhani pawh hi tu nen nge in hman. Hei in chhungkua kha chu chiang san a tu nen ka tih chu tu nen nge in hman. Chhungkua nia bek hian kan zai khawm a chu bak hman pui tur pawh kan nei lo ni chu. Ani chuanin thuchah Hei kum thar thuchah tawi te ang kha min han sawi sak hreuh teh u. Mi kum thar he kum thar hi ah in zavai tan kum tha lo ni sela tih kha ka duh sak cheu nia. Kei chu ka chah duh chu chocolate a nia tak tak a na Pathianin ih dam takin Sanghnih 25 chhung zawngin kan tling lo chung chungin hriselna tha nen damna tha nen Pathianin min hruai a, tun sanghnih 26 ah pawh chutin va va thar tha deuh a va awm teh chiam kha a ngai em em chuang a mahse kan hmasawnna keimahni ah a hma a kan eng nge step step khat te pawh a hma kan sawn thei ang kha maw khatiang kha that avangin chuvang chumi tur chuan ih kan inpuahchah theuh ang a tih kha ni em ni rawh se. Umm keipawh kum thar hi hei kum thar a ni angin ah nun thar nen Pathian lam hawi chunga hman ve zel hi ka duh a chuvang chuanin ah an thalai pui te pawh ka chah duh cheu a hei kum thar hi kum thar a nih na ang ngeiin hun te hun an hunung tawh a chuvang chuan tha takin hmang ila Lalisua hre rengin i hmang theuh ang tih kha a ni e. Kan lawm e. Aw hei ka bulah hianin kan core treasurer a awm a ih pu Rinawma a ni a ih zawhna tlem kan han zawt ve leh ang a ih tun christmas leh kum thar hi i hmang nuam em? Umm hmang nuam a ka hmang a inlen khawp vel ka chhia eh ka chhir kim thei ka lawm khawp mai. Lawm awm e ih ruai chheng em? Eh chheh dawn lawm ni. Ni chuanin christmas ruai chheh khanin chaw engzat nge i dawh belh? Ka a dawh belh kha chu ka dawh belh lem lo a chawmal tam tak kha chu ka pumah kha chuan a lut ve a ni. A nih chuanin kum thar hei kan hmang tawh a, kum tharah hian hei nangma rilru a awm thu chah tawi te hei i lo vei deuh han sawi min han sawi sakna min han nei sak thei. Umm kum thar a lo thleng ang hianin rilru thar thinlung thar nun thar a bul tan a pawimawh a. A bik takin Aizawl Bethel Kawra sipai te hi kan in unauna leh kan hmangaih in hmangaihna hi a thar in zual se tha in ka hria a tawngkam mawi lo leh tawngkam dir eh hriam tak tak a inbei kan awm ngai lo ang kha chhunzawm leh ila tha ka ti a tin hetiang kohhran ang chi te a lo nun dawn hi chuanin taimak kan chhuah ngai a chhel kan ngai a engtik lai pawhin a backbone anga tu pawh hi tang thei turin chutiang ang chuanin sipai zawng zawng te sipai member zawng zawng te ni thei turin kan inchah duh a tin chumi mai mai bakah ah kawng hrang hrangah kan inlei natna kha kan inlantir thin ang te pawh kha inlantir leh ila chhungkaw lian tak mai kan ni a in hrangah cheng mai ila. He Kohhran Salvation Army hianin min phuar khawm se, he a bik takin a hmun khat a lawi te ngat phei chu chhungkhat leina ang tak tak hian in en thei la thain ka hria. A tawp berah chuanin khami kha bikah kha chuan ih a mi hla te kum thar kum thar kan thupuiah hmun a la awm tiang hianin van lampang ringawt pawh ni lovin Bethel kawrah hian hmun a la awm. Eh misual vek kan ni a, mi tha lo vek kan ni a, tu mai pawh hi chung ho zawng zawng tan chuan hmun a la awm tih kha kan sawi duh a ni. Lawm e, thuchah thuchah tha tak avangin kan lawm e. Awle hei tunah ka bulah hianin kan core S_A_Y tana mi tangkai em em mai pahnih kan ah. SAY Secretary tlangval Andrew a leh kan Literature in charge tlangval Lalrindika Sailo te an awm a, zawhna tlem kan han zawt ve ang a, ih ruai chhe tur hianin in inpuahchahna te a tha em? Aw, tha khawp mai. Ih, vawiin tlai ruai chhe tur hian nizan atang chaw kan nghei tawh a ni. He pawh engmah ka rei lo a, hei vawiin tlai chu ei teuh ka tum, kum thar hi theih pa tawp alawm ka tum a ni. Ka thiante ka lo ka thiante ka lo bai bai lawk nge ka thiante ih hmun dang atanga lo en tu te kha in vai in bai bai u. Kei pawh hei min lo ngaihna ve tu zawng zawng te kha bai bai vek u khual khua mi te pawh bai bai u. Hla thlan thei em? Hei kum thar te kan chuang kai tawh bawk a, he kum thar ah hianin thu chah tawi te min han nei sak teh u. Aw. Fiamthu pawn fiamthu lo chi ang pawn. Umm khatia zawhna mi rawn zawh taka ka rilru a lo awm nghal chu bul i tan chhan kha hre reng la chuvang chuan beidawng suh ka lawm e. Tha khawp mai nang. Ahh kum in atana ka thupui hi lo hre ve ula. Fiah tlak nun nei tum ang u, ka lawm e. Ropui khawp mai, kan lawm e. Aw hei tunah hian ka bulah hianin tu kum in sanghnih 26 a kan SAY leader thar C Lalhmangaihzuala a awm a ni a, chibei. Chibei le. Zawhna tlem kan han zawt ve ang a, ah ruai chhe tur hianin a hmasa ber ruai chhe tur hianin engtinge in buatsaih dan? Aaa hei inbuatsaih tih leh mahni zan atang kha ka inbuatsaih tawh a, hei ka ril a ṭam tawh khawp mai ka ṭheh chak tawh khawp mai. Kum inchhunga SAY te hi engtia min kaihhruai nge i tum? Aaa tun kum hi ih Pathian rawn chung zelin kan tih theih ka ring a, aaa ṭha tak Tin, Pathian zarah kan kal chho turah ka ngai. Lawmawm e. Chuanin kum ina SAY member zawng zawng te tana thuchah tawi min han neihsak ta che i rilru a awm. Umm. Ah, tun kum sangni 26 hianin SAY member zawng zawng te kan zavaiin in inlungrualna, inpumkhatna, thawhhona tha kan neih zel theihna turin kan zavaiin ih tangrual ang u tih kha kan sawi theih tawk ni mai se ka lawm e. I dawh nawn dawn em? Dawh nawn dawn. Engzat vel nge i dawh nawn ang? Aaa a tam thei ang ber ei ka tum. Christmas ah khanin khawr engzat nge i ei? I dawh? Aaa Christmas ah khan khawr hnih nia hei tun kumah hianin tun bak hi chu ruai ṭheh hi a khal leh viau tawh dawnin ka inring a chuvang chuanin ei ṭeuh ka tum tih lai kha kan sawi duh a ni e. Thei thlirtu mipui tam tak i hmaah hian an ding ṭhup a ni a, an ni tan bik hianin thuchah duh i nei em? Ka hma mi te ho ah hi chuan chah vak mai la awmzia awm chu lo ka chah lo mai ang. Kan lawm e. Awle tunah hianin kan media team te kawmna kan lo nei ve lawk nga ka ding lama mi hi kan kan host kha ania chuanin ka vei lama mi kan camera man ania tunah chuan a kan zawt ve dawn ni vawksa thau an zang e ei dawn pathum ani leh nang i dawn nawn dawn em. Dawhnawn dawn, dawhnawn turin ka rawn kal a ni. Aw, e Andrew kha lo ka lawk se la. Zawhna lai deuh deuh ka inzawt ang a, hei Kimkimi Bethel Call ah hian enge i dinhmun te i tlak tum dan zawng te kha enge a an kha kha i insawh nghet tha em tih ang te kha mi han chhan sak la kan lawm hle ang. Sawh nghet khawp mai. Sawh nghet khawp mai maw. Tlangval zo nuna. Hei media lampang te in thawk rih em em tih kan hria a, media lampang in rawngbawlna a tha a, chutah chuan eng nge kum 2026 chhungah hianin media lampang hianin engti zawngin nge hma lak in tum a tin SAY rawngbawlna activities ang te pawh aniang core activities ang te pawh hi engtia kalpui nge in tum cover zel te in tum em tih ang kha hei youtube channel te kan nei ta a khatiang ang kha eng nge in hma lak dan kha tura kha mi han hrilh la a tha ang. Kha chu tunah chuan tunah chuanin an la chhang thei lo SAY ina media min la dah leh dah lo kha ni mai kan cover leh zel leh zel lo dan tur kha chu SAY council ina min la min la dah te nih chuanin SAY council ti turin min ti nih chuan Kha chu ka lo minute nghal mek a chuan kha kha a thleng tawh turah han ngai ta la khatah kha in hmalak dan tur kha han sawi la hei OB te kan awm ve a hmingin a hming chauhin a nia. Min lo la ti a nih chuanin media te kan lawm a nih te chuanin nikum aia hmasawnna leh zelin hmasawn theihna turin theih tawpin hma kan la ang. Awle in zavai chibai leh vek bawlh e. Tunah hianin decoration chairman ka bulah hian a ding a, han zoom ula hmel hi. Aw, ani hi Pu Sira hmangaih zual a, kum 2026 atana kan SO leader thar a ni a. Hetiang taka mawia kan kawt te chhuah tur hianin engti ang nge hma in lak? Aaa hei Decoration sub council in ngun takin ngaihtuah a chuanin Mizoram pawnah ngei hian chah luh ni se kan ti a chu chu Mizoram pawnah khanin ih tuna kan ih material vel hi kan zulh a chuvanga hetiang a mawi taka rawn chhuak thei te pawh hi niin ka hria. Chu chu khawi hmun ami nge in zuk lak le? Ih a Guwahati mi. Ah van mawi ve awi in ro bun hle mai a ni leh hei tu idea nge hei decoration hi laia a design hi tu idea nge? Ah idea ta taka idea hi mi hrang hrangin kan thawh khawm a nia chuvanga hetianga nala rawn chhuak hi a ni a hei hemi a laia hemi a lantern hi phei hi chu foreign atanga kan chah luh a ni. Awle a lawmawm e i hun hlu tak in hun hlu tak senga hun pek avangin lawmthu kan hrilh a che. Hei tunah hianin kan kan SAY in Korean tlangval pahnih kan neih te ka bulah an ding a ni a an hming hi an mahni in han sawi sela. Yo ah yo te ti ve ka hming chu le lawm zual a ral te lo ti zu ni ko Yo tiin kan ko ang. Yo yo ka hming chu Lalhming Thanga zai thiam. Yo chu. Lok a nawi tiraw. A nawi kha kan duh lawm. Tunah hian items an nei zo chiah a ni a, eng items nge an nei kha mahni han sawi se. Duo, the best duo. Mizorama duet bon ber an top. Nakumah chuan Youth Festival ah kan zai ngei kan ring. Tun kum tun kum bro kumin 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 ah kumin ah aw. Tlem an mahni an rawn an va items an va nei kha tunah hianin chang khat vel min han neih sak se. E engtin nge kan tih ang? A intro kha ni mai lo ang. Aw. Mahnia nung ka ni ta lo Krista keimah a nung. A tawk mai lo. Kan lawm e kut bek ang u. Hun leh kum te an her zel a, thil hlui te chu an lo ral leh thin. Hnah thar duhawm zawk a chawr no ang hian hlim ni a her chhuak leh thin. Kum thar lawmawm kan lo thleng ta, lungngai te tan engthawlna lo thleng se. Nun hlui mualiam nu chu theihnghilhin kum thar a lalpa nang nen. Pangpar mawi te an lo chuai ang hian kan hlim lai ni a lo tawi lua e. I vang lai hian siamtu hre reng la aman a hruai zel ang che. Kum thar lawmawm kan lo thleng ta, lungngai te tan engthawlna lo thleng se. Nun hlui mualiam nu chu theihnghilhin kum thar a lalpa nang nen. Hei leh chen hi Lalpan min awmpui a hnenah kan thinlung hlan ve in amah fakna ri chu lo thang vel se hlimin i chawi mawi ang u. Kum thar lawmawm kan lo thleng ta. Lungngai te tan engthawlna lo thleng se. Nun hlui mualiam nu chu theihnghilhin kum thar a lalpa nang nen. Kum thar a lalpa nang nen. Awle hei tunah hian ruai ṭheh tur ka intlar mek a, ka bulah hei puan thaw a awm a, zawhna ho tlem te kan zawt reng a puan thaw a, i dam ṭha em? Umm dam ṭha e. Enge kumin te enge ruai ṭheh te phur tawh em? Phur tawh khawp mai, a tui dawn. Ei ṭeuh lo aw? Ei ṭeuh ang, tui lo thei lo. An chhungkua in an rawn kal a ni. He tilai hian Zeti a awm a, nang ei chak tawh em? Ei chak tawh. Eng sa nge i ei chak ber tunah hian? A vaiin. A vaiin aw, a vaiin a ei dawn chu i ei teuh. Sha chi kimin a ei dawn ni chu. Khawnge U Dawngi kha, U Dawngi kha a awm lo ni maw? Aw hetlai kan kawm leng a, nang ei chak tawh em? Ei chak tawh e. Eng sa nge ngainat ber a nih? Vawksa, mahse ka ei thei lo va. Vawksa i ngaina ber a, i ei thei si lo va, a chuanin vawksa chu ei luih tho i tum em? Ka hre lo le. A chuan ei teuh dawn ni aw. Aw hetah hian hei naupang te te an awm a, a ni leh bawihi nang eng sa nge ngainat ber? Emaw. Eng sa nge ei nat ngainat ber? Ka hre lo. Ka hre lo maw? A nih chuan chawhmeh zawng zawng kha ei vek mai rawh aw. Aw. Mahse ei tur ka hre lo. Ale. Aw hetah hian Pu Vena an kawp leng a kan PFS ruai ṭheh chak tawh em? E chak tawh tak a ni. Enge i ril ṭam dan te i ṭam viau tawh nge nia i la puar deuh reuh em? 90% vel. 90% vel a nia chuan eng sa nge ngainat ber? I vawksa. Aw vawksa ei teuh dawn ni aw. E duhsakna kan hlan che. Aw e aw aw khami kha pawimawh hei vawinia hianin ti hian keini chu ti hian in ta a mahse nang chu hei formal zaih mai a i mawi em em mai a a chhan tawi te mi han hrilh la. Ahh Salvation Army kan nia thawmhnaw dang hakna hun chan si vang em em mai a vawiin hei kan insawh ve ni hi. Aw e i mawi lutuk e a dik chiah mai aw. Aw hei hetah hian hei ka pi sial ka ka thiannu my best friend le ani le nang pi eng sa nge i ngainat ber Sangha Sangha ania sangha hi an siam em aw aw an siam tur anga aw sa chikim an siam tur aw aw ani le sangha chu ei teuh anga ani le i ril ṭam tawh em Ṭam lo e Ṭam lo maw ka tinge i la dawh lo a hei nang aia naupang te midang dang te pawh an dawh vek tawh bawk sia An la tam em mai a e an la tam em a i intlar peih lo ni maw e e khai tlawm ngaihna i nei tha e. E aw hetah hian hei mi ropui Pu Michael Fumble kan bulah a awm a he Pu Michael a zawhna umm tihian zawhna tawi te an zawt cheng a vawiin ruai ṭhia hi i phur em kum thar hi eng nge i lo ahh nghah dan eng nge i hmuh dan kum tharah hian eng nge nangmah tum te i nei em tih kha mi han sawi sak la. Ka phur lutuk hi ka phur thakin ka inhria chuan ahh nia kum thar lamah chuan rilru thar nen ahh thil chi hrang hrang a tam lutuk thei ang. A in like a lo ding anga chuan a ni le aw i sawi i sawi zawh hmain khami ah khan i sawi belh turah chuan vawinia hian ruai kan ṭheh dawn a nia eng nge eng sa nge ei chak ber eng sa nge ngainat ber te kha i sawi tel bawk dawn a ni aw. Aw keimah chuan maw a awm awm khan mai aw ei theih loh ka nei lem lo va. Sa chikimin kan siam si a, chuan i ei vek dawn ni aw. Nia ka ei vek ang chu. Hei hetah hian Pu Chhara a awm a, a lum bo te kha khaw takin tawi te kha hian tih sak hlawk la. A lum bo maw? Aw a lum bo kha. Ngawi teh hei kan musician thiam ber mai The Soldier Group lead tupa a awm a. Kha khanin tunlai chu a insum a lum bo tih chu kan han ti dawn a mi umm a lum bo a lum bo a lum bo ka thinlung sual ri phura lum bo ve aw e kan lawm e Pu Chara a ni leh aw hei Pu Mike kan zawhna zawt lawk duh che a. UIP kan nih lai min zirtirtu thin a nia. Hei kan pasar hi kan ngai tawp mai. Kan ngai hlua kan ngai sang a ni aw. Aizawl Bethel Kawra kan musician thiam ber a lead thiam ber a nia. Pu Lalrinliana kha bass a ni thin a, John-a kha John Fumble a ni drummer. A lunglen thlak thin khawp mai. Tunah an tirhriat ta hi pawi ka ti ni. Bul an tan thar leh sela tha a ni. Kei ni ang thang thar te pawh hrang hlui ho kha kan ngai cheu a ni tih kha kan sawi leh duh a chuan zawhna pakhat i sa duh ber kha i sa ngainat ber kha min i la chhang Ka sa duh ber te chu kei chu vawksa hi ka duh ni. Vawksa e vawksa an siam teuh a i ei teuh dawn ni aw. A thi thun kha ka duh. Aw a thi thun pawh kan dah sak ang. Kan lawm lutuk e. Aw heti lai hian hei Pu Pu Michael a te nupa khawngaih tawi te ka han kawm ve lawk anga a hmasa berah ka zawt phawt cheu anga ih eng sa nge ngainat ber? Umm a sa vawk e bawngsa aniang bawngsa a ni a niang maw aw bawngsa i chiang lo bawngsa bawngsa aw bawngsa Pu Michael a ngaina ber a. Pi no no hian eng nge ngainat ve ber le? Bawngsa tho. Bawngsa tho aw, an nupa in bawngsa an ngainat ber a aw. Pi nu no i a awm a aw e aw khami kha i zai dawn niin kan hria hei i bag chu ka lo keng rih mai ang kham kha eng nge han sawi chiang teh. Aw hei Pathian leh hruaitute zarah zaina hun ka chang ve leh dawn a nih hmel zanin lamah. A nih leh i inpuahchahna te a tha em? Aw thei ang ang chuan ka inpuahchah ve a, aw tha a ni mai ang chu. A tha a nih chuan aw a nih leh eng sang nge nge nat ber? Bawngsa. Bawngsa maw aw ei ei teuh dawn a ni aw hei tilai hian an pa Pu Isa a awm a. Hei in nu hi Zarina a zai dawn nia eng hla nge sak dawn i hriat pui em? One in Christ hla kha ania a thu ka chiang chiah lo. One in Christ hla rawn sa dawn a, ani leh i support na te enge a tha em a inpuahchah na te a tha em tih kha han sawi lawk. A inbuatsaih chhungin nau ka awm thin. E ani chuan a inbuatsaihna a tha viau tura ngai ila ani leh eng sang nge ngainat ber? Vawksa rep. Aw vawksa rep. Vawksa rep tak hi awm dawn em kan hre lo na chu aw. Mahse vawksa chu awm ngei dawn a, i ei teuh dawn nia aw. Awle awle. E kan lawm e. Aw hei helai hian Weng a kan variety program a kan hruai tu te an ni a hei an mahni avangin variety program a hlawhtling em em mai a a hmasa berah an sa ngainat ber an chawhmeh ngainat ber kha kan zawt leng a nang Pu Friday ah enge i sa ngainat ber? Vawksa. Vawksa i ngaina ber a, chuan i ei teuh dawn em? I ril ṭam tawh em? Ṭam tawh e. Friday vawksa ngaina ber a, a nih leh tlangval Domi a, eng sa nge ngainat ber? Vawksa leh bawngsa leh arsa leh ih ah uisa leh aw ka ei thei vek a pa a pa an tih loh chuan ka ei thei vek. E aw chu zawng zawng chu an siam vek a, i ei teuh dawn nia. Le dingte a. Vawksa. Aw dingte pawh vawksa ngaina ber a ni. Chuan a nih leh kha. Nichinah khanin program kha a hlawhtling khawp mai a, a nuam khawp mai a, khamia i inpuahchahna ang kha tawi te mi hian sawisak ula tu ber nge min sawisak ang? Aw music in charge. Aw music in charge hian mi han sawisak sela inpuahchahna te program hlawhtling tak mai kan nei theihna chhan te kha tawi te mi han sawisak la tiraw? Nia, a hmasa berah chuanin ah Corps sipai te khati zo zai rawn kal kha kan lawm em em a, SOI Council hmingin kan lawm a, chuanin ah hmun hma tih fel fai chungchangah te pawh SOI member te tumah intansan loin kan han ti fel fai te kha a nuam ka ti umm. E program hlawhtling tak hlimawm tak mai kan hmang a kan lawm in za in za vai chungah SOI Council pawn lawm thu a sawi ang tih kha kan sawi duh a ni e kan lawm e. Aw hei. Hetah hianin kan CSM retire Pu Fambulah a awm a, zawhna tawi te han zawt leh lawk ang a, kumin kum thar hi eng nge a nuam i ti em, eng nge nangmah lampangah hmalakna tur thar te tiang vel ang kha eng nge han sawi duh i neih chuan mi han sawi sak la. Nuam teh reng mai a ti nuam bel chhah tu ber chu thalai kan thalai te ho nun dan Pathian thu tak si hlim takin mi an siam thei a maw he quality hi tha lutuk kan nei tha lutuk hlawm thu kan lawm lutuk ani le eng sa nge nge nat ber e vawksa ni mai vawksa aw vawksa tam deuh an siam ei teuh dawn ni aw e kan lawm e he tilai hian hei nula kuri te ani hian kawma chak em em tawh ani chin atang tawh khan a lo melh zek zek a ka han kawm ve lawk anga nula kuri kha nichinah khanin variety program ah khanin i drums vua kha kan lo hmu a kan lo lawm khawp mai a tin ah midang zawng zawng te pawh nen chu beisei ai khanin i ti tha kha mi ah khan inpuahchahna ang te leh eng nge a nuam i tih em i feelings ah kha mi han sawi sak la tawi teh in. Umm ka inpuah nizan atang khan ka inpuah cha mi in kum thum kum li an zir kha zan khat chhungin ka thiam a ni. Umm a bon a ni a ni chu he ni chu a bon a ni aw a ni leh eng sang eng nge nat ber. Bawngsa. Aw bawngsa nge na ber a aw ei teuh dawn ni aw. Awle. Hetah hian hei nula Rinfeli leh nula Rinfeli lo hawi la khawngaih takin aw hei au Eli nen an awm a ani pahnih hi Rinfeli ka zawt hmasang a nichinah khan kha variety program ah khanin Pathian fak ho na te kan nei a e khami kha enge kha variety program kha a hlawk thlak hi ti em a nuam hi ti em leh enge inpuahchahna ang te kha Mi an sawi sak la tawi te in. Umm a nuam khawp mai kan court ah chuan ka tiang hun kha kan nei ngai lo lo kal ro lo kal ro e lo kal zel ro kal tlang tawp ro a pawi lo a pawi lo kal tlang ro a e a nuam khawp mai chuan kan inpuahchahna pawh um kan inpuahchahna ai nasa in nuam kan ti a nuam a nuam vek mai kan inpuahchahna ani le eng sa nge i ngainat ber mi an sawi sak leh la i maw a sa. Arsa leh bawngsa. Arsa leh bawngsa kan siam a, ei teuh dawn nia aw. Hetah au Eli a awm a, mahni zanah pawh hei ani hi a hruai nung em em mai khatiang zawng zawng a hruai nung kha kan la hre ngai lo a ni. A nih leh au Eli, eng sa nge ngei nat ber? Arsa a ni mai. Arsa a nia, a nih leh arsa hi ei teuh dawn em vawiin tlai hian? Ei teuh dawn. A nih leh variety program kha a nuam i ti em? Khatah hai eng nge a nuam i tih chhan te pawh han sawi ve la tiraw tawi tein. Umm a nuam chuan item ho kha an ti hot thiam bawk sia chuan a a kaihruaitu te pawh kha an ti tha khawp mai. Nia an thiam hlawm a ni tiraw a nuam a ni tiraw e kan lawm lutuk e. Aw awle tunah hianin nula F la ruat feli kawmna hun kan nei dawn a vawiin aw aw ai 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 vawiin hun i hmang tha em? Hmang tha khawp mai. Variety program kan nei te kha a nuam i ti em? Ka lo kal lo a. Ah aw van pawi tak em ani le eng sang nge i hmeh? Ka la vek vawksa bawngsa paneer leh alu a misa a misa bai te ka la vek. Ani i ei tui tui deuh in i ei dawn e aw. Le. Nurin tluang hi kawmna hun kan lo nei lawk ang. Vawiin variety program i rawn inkhawm em? Khawm e. A nuam i ti em? Nuam bawn tawp. A englai kha nge item ah khan a nuam i tih lai ber? E nuam ber pawh awm lo, a vai kha nuam vel vek a ni e. A nih engsa nge i hmeh vawiin an min hrilh thei ngem? Bawngsa, arsa, vawksa, vawk lu bai a kim. Nih tui deuhin i ei dawn nia aw? Ka ei teuh, ka ei teuh dawn. Nula Lianzuali tunah an kawm tawh a, kan kawm leh tho ang. Engsa nge i lak? Bawngsa leh vawksa leh arsa leh sachek leh. Tuna chawi la ei lo tihna. Aw kan ei dawn chiah. E a nih chawi tui aw. Kan lawm e. Le tuna Primruat te kawmna hun kan lo nei nga in ei tui em? Umm tui lutuk. Variety program in rawn inkhawm em? Aw khawm em. A nuam in ti em? Aw nuam. A nih eng sanga in hmeh min lo hrilh thei ngem? Umm arsa, vawksa, bawngsa. A nih vawiin an chawhmeh siam te in tui tih zawng a ni em? Aw tui lutuk. Hei chuan tui deuh in in ei dawn nia in ei teuh dawn nia aw. Kum thar chibai lo ti ve hrim hrim. Kum thar chibai. Chuan Pu Lawmna Kima te nupa helai hian an awm a, tunah an chawi lai kawmna hun tawi te kan lo nei dawn a ni. Ani vawiin variety program kha a nuam i ti em? Nuam khawp mai. A khawi lai kha nge nuam i tih ber? Ka guitar perh kha nuam. Ani vawiin ah hian eng sa nge i lak i hmeh? Engti mai tih? Eng sa nge vawiin ah hian i hmeh? Vawksa, bawngsa, a misa chu zawng chu. Vawiin ah hian chawhmeh siam te hi tui tih zawng a ni em? Aw a misa hi ka kham lo a mi han suah sak lawk teh a. A thei thak lo mai. Ani chuan hetah Pi Zoe kawmna kan lo nei nga vawiin variety program I inkhawm em? Umm inkhawm. Tunah an khawngaih in fapa in dah. A ni in a pua. A nih vawiin kan chawhmeh siam te tui tih zawng a ni em? Umm tui khawp mai. Kan lawm e. Tui deuh in in ei dawn nia. Tunah Bawipuia kawmna hun kan lo nei nga. Bawipuia vawiin chawhnu variety program kha a nuam i tih em? A nuam khawila eng a eng ber kha nge nuam i tih? Eh zai lai kha. Zai lai kha. A ni le chaw i ei hnem em? Eng sang ei hmeh? Eh arsa leh maw a hre tawh lo. Vawksa mi? Vawksa i ei em? Aw i chawhmeh a hre tawh lo. Awle i ei hnem em a nih? Umm awle kan lawm e. Bye bye. Thang lang a tunah hian Pamawite a kawmna hun kan lo nei ang a vawiin variety program kha i inkhawm em? Inkhawm e nuam ka ti khawp mai inzai thiam ka ti. Zawh chin chiah kha i lo chhang dawn nia aw. A ni le a nuam i ti em? Aw nuam ti khawp mai. A ni e, item zawng zawng ah khan a englai ber kha nge a nuam i tih lai? Zai ho kha nuam ka ti a, naupang ho kha an hlimawm ka ti bawk a. A ni le, vawiinah hian ei i sa duh ber min hrilh thei ngem? Vawksa. Vawksa, i ei teuh dawn em a nih? Aw, ei teuh dawn. A ni le, helai viewers te tana thu chah duh tawi te i neih min rawn hrilh a. Eh, thu chah duh ka nei lo. A nei rawh. Ah, uai uai ni mai. Awle kan lawm e, a tawk em? Next kan kal leh dawn. Hetah hian u Vita, u Vita a awm a, vawiin variety inkhawm program kha i inkhawm em? Aw ka lan ve zuai kha mahse ka lang tluan lo. Inkhawm tluan lo tihna a mi? Aw. E ani i inkhawm chinah eng englai kha nge a nuam i tih ber? A a nuam vel vek ka chhim chin chu. E ani chuanin i chawhmeh duh ber i sa duh ber min hrilh theih nge vawitlai hian? Vawk sa ni lawm ni. Ani chuan i i i helai viewers te tana ha thu han chah duh te engemaw tawi te? E han sawi mai tur ka hre lo nangin a hma lam ah hian kan hmachhawp ah hian Pathian lampang zel hi awn ila eng ang mi pawh ni ila tih hi ka duh a ni. Awle kan lawm e, ei teuh dawn nia. He U James-a helai hian kan hmu hlauh mai a, lo kal rawh lo kal rawh when variety program i inkhawm em? Aw a inkhawm hman chiah lo. E ani chuan helaman ani ani chuanin e vawiinah inchhungkua i rawn kal them. Aw hei kan rawn kal ve hrang hrang a nih hi. Ani chuan Eng eng sa ah hian eng sa nge i duh ber? Ah vawk sa te chu ka duh ber a insu bawk a ya. Ani chuanin zan a i ei teuh dawn nia aw. I fate nena min lo kal vawiin a. Hei hei ka fapa te ho tiang hei lo lang la hei. Ah hei a fapa te. Zoa. Awle kan lawm e. Tunah hian lo kal rawh an tan chhe ngai lo lo kal rawh le i ninawm a hetah hian nula u Sangtei fate leh an nu leh a fanu an pahnihin kan han kawm leh zuai nga vawiin variety program i inkhawm em? A chanve ka inkhawm. E i nih inkhawm chin chin a a englai kha nge a nuam i tih? Zai lai kha nuam ber. E a zai lai kha. E keimah zai lai kha aw aw khalai vel kha nuam ber. Ani le Eng sa nge i hmeh vawiin tlaiah khan? Arsa ka hmeh ka pi. Arsa arsa chiah maw i hmeh? Aw aw A tui em a ni? Aw a tui khawp mai. I ei hnem em? Aw ka ei hnem khawp mai. Ani chuan viewers te tana thu chah duh tawi te tak tak. E in tan hmun a awm tih kha ka chah duh a ni. A chal tuk e kan lo. Tu numa hlimi. Hetah numa hlimi. Nu hlimpui numa hlimi tunge kha i hmu kha numa hlimi kan hmu a ih vawiin variety program i inkhawm em? Aw inkhawm e. Ani leh ih vawiin a nuam i tih em? Nuam khawp mai. Item ah han Lam nasa lutuk a lum vek hei. Item ah han a englai kha nge nuam i tih ber? A tawp lam kha ni deuh mai a hnuhnung apiang kha nuam a tawp lam huau huau lai deuh hlek kha deuh kha ani chawi ei tawh em tunah hian e ei tawh e ani eng sang ei hmeh buang sa ani viewers te tana thu chah duh tawi te hlim takin kum thar leh vuak vet te hi lo hmang ula kum tharah tha tharin Kum hlui ai tha in a. Ale kan lawm e. Tunah hian ka bulah hian U Sawma leh Pu Ramtea an ding a. I vawiin variety program lam te in rawn inkhawm hman em? A khawm hman chiah lo a, i inchhung lamah nizan lam damdawiin lampang leh mithin lampang te kan suar tluan deuh vang khanin Vawi lampang chu kan mu rei deuh a. Ani nang Chocolate ania ani mai chocolate ania. I inkhawm hman lo. Khawm hman lo mi inkhawm hruai tur mi thi na kal tur ka nei vangin. Ani le i zanin tlai hian i i i ruai chhe hi in phur em? Phur hei kan theh chak tawn la in line hnem lutuk a ei chak tawh rap. E, ei chak awm tawh khawp mai, a rim in min koh tan niin ka hria, a rim tui khawp mai. Ani chuanin zawhna pakhat chiah kan zawt leng a, eng sang nge eng sang nge tui in tih ber? Vawksa a thau hlang. Nang? Ah, kei chu arsa lampang a ni zawk. Hei hei lo kal rawh a la tawp lo, last last. Zo zang. Lo kal rawh, ani leh hei kan viewers te tan i chah duh tawi te tak tak. Pakhat ve ve. Um a. Copy tum ani maw? Ani chuanin ka sawi hmasa anga viewers te tan eh hei vawiin hi hun nuam tak kan hmang a tin kohhran hrang hrang kan awm a khatiang ah khanin hun nuam tak kan hmang tlang a niin ka hria a kawt lai kan han kal kual vel na te pawh Tah chuan a nuam hle mai. Tunang hi thleng nawn fo se, thleng nawn reng se, kum tin thleng bawk se kan duh a ni. Ale, kan lawm en ang. Like, comment, share pe ro tih kha ni mai.